Awle ka hming chu Laltleipuii a ni a, Tleipui tih chu miten min koh dan tlang reuh a ni a, kum sawmpariatna ka hmang mek a, ka nu nen kan cheng dun a, ka nu erawh chu Lal Engmawi niin kum sawmlina a hmang ve mek thung. Ka nu nen hian vanduai thlak tak maiin ka pa hian min sazu mai dawhsan a, ka nu nen hian inthen pangngai pawha inthen lovin hmeichhe dang a um a ni. Chutiang te anih avang chuan ka nu hian pasal dang pawh ngaihsak lovin ti hian min tulpui ve tawp a. Ka nu leh ka pa te an inthen a, ka pa kan in atanga a chhuah hian kei erawh chu kum 12 vel ka ni a, tunah chuan kum nga kum ruk vel lai a lo liam ve tawh reng mai. Tunah chuan kei pawh nula pangngai ka lo ni ve tawh a. Pawl 12 thleng lehkha ka zir a, college erawh chu ka zawm ta lo. Ka nu hi kuhvara leh pa hnah zuar thin a ni a, dawr nghet pangngai nei ve in nitinin chu a dawrah chuan a awm thin a. Lehkha zir hi tum tang tang nih lang chuan Pathian zarah ka nu pawhin min zir zawm tir thei ngeiin ka ring a college te chu. Amaherawh chu tun ang laiah chuan hna te a vang tawh si a, lehkha zir san vak kha hun paihna mai mai ni a ka hriat avangin ka nu hnenah ka zir zawm tawh lo mai ang e nu, a tul ang angin keimah nangmah ka pui ve tawh mai zawk ang che tiin sikul ka kal zawm tawh lo va. A chang chuan ka nu dawrah ka thutpui ve a, a chang leh in lamah te in te ka lo nghak a. Tin ni lengah ka nu dawr lamah te awm a. Dawr ang nghah ni len phei chuan in lamah chet te a lo peih lo thin a. Chutiang te a nih avang chuan in lamah eng eng emaw te inchhung khawsak ka lo rel fel ve a, ka lo chet fel ve ringawt pawh chu ka nu chuan nuam a tiin a thlakhlelh ve thin em avangin college ka kal chhunzawm tawh lo pawh chu kei pawh inchhirna em em pawh ka nei chuang lo. Bakah tun ang laiah chuan a thiam fal tak te ni lo chuan sorkar hna hmuh te a harsa a. Tin chu bakah political fitness neih that lova tihpuitu neih that ve lem loh chuan Ka ni ang dinhmun atanah chuan sorkar hna hmuh mai mai theih a nih loh vangin nakinah hun te kum te lo liam ang a, computer lampang te ka zir ve ang a, tichuan ah private lamah te hna eng emaw te thawh tur a awm leh chung te chu ka thawk ve mai mai ang a tih rilru pawhin pawl 12 kan result chhuah atangin kum chanve vel chu a ral ve tawh a. Mahse engmah tih zai ka la rel lem lo va, ka hahchawl a ni ber mai. Saturday tlai a ni a, ka nu pawh dawr atangin a lo haw tawh a, chaw engkim ka lo peih vek tawh avangin ka nu nen chuan chaw rei loh te ah chuan kan ei zui ta mai a. Chutia ka nu nena zanriah kan kil dun lai chuan ka nu chuan, Bawihi, eng pawh ni sela hei tunah chuan nang pawh nula puitling pangngai tak tak i lo ni ve tawh a, pawl 12 lai te ah i lo zir zo ve tawh a. Engpawh ni sela, thil engemaw chungchangah titipui che, thil sawipui che ka duh a, ka nu chuan a ti a. Ka nu chuan enge min sawipui a tum niang aw? Pasal tur te hi min lo biak sakin min lo hual sak ru a mi ni ang. Mahse, pasal ka nei dawn a nih ngat chuan keimah duh ngei ka nei tur a ni. Ka nuina min zawn sak emaw midang tuina mawna min biak sak emaw min zawn sak ka tih ang vel kha ka duh lo bur ve thung. Nu, enge a? Nangpui hi Pasal tur te min lo zawn sak ru te hi ni lo maw? Ka tuh miah lo nia, ka ti nghal ringawt a. Ka nu chuan Abawi chu tiang lam ni lo ve. Pasal thu ah te chuan engah nge ka zawn sak ang che, ka zawn sak i ngai ami? Nangmah te pawh ni zawng ve thei reng alawm. Nangmah chungchang lam ni lovin ka sawipui duh te chu keimah chungchang lampang a nia. Enge nu, zep miah loin han sawi teh. Nang hi, ka pa ai awhtu tur te hi i lo hmu ru reng tawh te hi ni lo maw? Ka nu chu kan chaw ei chung chuan a nui a. Aa, chutianga a hmuh ruh hmuh ruk reng tih lampang pawh ni chuang lo a. Hei, kan dawr lampangah hian min rawn rim ve thin hi awm a marawh chu a la naupang. Nangmah ai chuan a u deuh ang tih tur hi ni a. Kei lah chu hei nutling kum 40 bawr vel ka lo ni tawh si a. Eng pawh ni ta se lo kawp ta ila a zapui awm min ti viau ang em tih te kha a tlang takin nia nufa chauh kan ni bawk a enge i ngaihtuahna te kan hre duh a nu eng pawh ni sela ni e ka pa in a hur bo sanna che hei chen hi ni tawh a mahse ti hian tu mah ngaihzawng em em pawh nei loin keimah min buaipui reng rengin i hun leh ni te i hmang liam a hna thawkin ni e nun khawhar sang ka chu i nei ve dawn a ka hrethiam lutuk. Marawh chu chuti anga kum naupang deuh mai te chu a tha dawn a mi? Kum inthlau lutuk hi chu buaina neuh neuh te hi a awm duh a nia. Bakah nu, mipa hi ni e, fimkhur hi ngai khawp mai. Nang pawh ka pa tiang khan ka pa ah i ti sual tawh a, kei pawh ka ngaihzawng then tak kha i hre vek a, ka ring ve em em a ni pawh. Mahse khatiang khan min rinawm loh sanin ti hian rilru na deuhin ka awm a, tun thlengin ngaihzawng pawh kei pawn ka ngaihtuah tawh lo a nih hi. Chuvangin nu. Eng mi pawh lo ngaizawng dawn la, puitling i ni a, kei aiin i puitling zawk a, ka nu i ni a. A tha leh tha lo tur chu chu i thliar thiam ngei turah ka ngai a, marawh chu chutianga a i nunkhuar hnemtu tur te i lo tawng ve nih te chuan chutiang rawn inrawlh buai ka tum reng reng lo. Zahpui awm taka inkhawsa dun te nih ngawt loh te chuan ka lakah inthlahrunna tur a awm reng reng hleinem. Eng mi nge ni reng reng a, eng hnathawk nge ni reng reng a? Ka nu chuan a eng hna thawh pawh ka hre hran lo va, dawrah hian min rawn rim ve thin a, min duh thu hi a sawi ve kauh kauh thin a. Kan kum te in upat hlei em mai chuti khati tih hian ka hnial ka hnial thin a, marawh chu a sawi ngun ve tak em avang hian a kan kawp ve mai mai dawn a mawni le ka ti deuh a, chu pawh chu chu i hnenah ka sawi hmasa anih chu, sawi hmasa lo phei chuan han kawp tawp ang te phei chu ka duh miah lo va, ni e kan nufa inkar kan in relation kan pahniha kan inzawmna hi kei chuan a chhiat hi ka hlau em em a, i ngaihzawng vang emaw ka ngaihzawng vang emaw. Tu emaw dang vang mah a, kan nufa inkar a chhiat hi kei chuan ka duh lo. Ti hian i pa kan chan tawh a, chuvangin kan pahniha inzawmna hi chu ka hringnun ka dam hun chhung zawng hi chuan a pawimawh ber a ni zel tawh dawn a. Chuvanga tunah pawh sawipui che hetianga tlang taka rawn hmasa che ka ni a. Chutianga pui tih loh chuan engemaw changa han len chhuah ve zawk zawk te pawh kan lo duh mai thei a. Chutiang velah pawh chuan anih chuan dawr te i lo enkawl a, I lo ngaihtuah ngai dawn a nia aw, ka nu chuan a ti a. E nu lungngai reng reng suh, hetiang lamah chuan keima'n ka lo enkawl vek ang a. Ni e nu, kei pawhin, nang pawhin ka hlimna tur te, ka lawmna tur te, ka lungawina tur te min ngaihtuah sak ang chiah hian hlim takin kei pawh i hringnun te hi hmang la ka duh. Nu, a dik tak chuan ka pa avanga i tawrhna hi a rei ta lua a. Ni e tunah chuan mupui anga i hringnun te siam thar a. Intuai thar tur hian kei pawhin ka duh tak zet che a, mahse ka pa avanga i natna te a na em a, i tan chuan a harsa tih ka hria alawm. Eng pawh ni sela, chutianga nangmah inṭha i tih a i lungdum zawng tak a nih te chuan inthlahrung duh reng reng suh, ka nu hnenah chuan ka ti a. Ka nu nen hian kan nufa chauha awm kan nih bawk avangin kan inkawm ngaih em em a. Ka ngaihzawngte chungchangte, ka ngaihzawngte chungchanga ngaihzawngte han tih lemah pakhat ngaihzawng ka nei ve tawh a, chu ka ngaihzawng chungchanga ka harsatna zawng zawng te pawh chu ka nu hi tlang takin ka share bawrh bawrh thin. Tin, ka nu hi nuthlawi ni mah sela, mitena an zuam tur te leh mitena an nuih zata an hmuh hniam tur ang zawng hian a nun leh hun a hmang ngai lo tih hi ka hriat chian em avang hian keimah pawh hian ka zah ve em em a. Tin, keimah min hmangaihna leh min enkawlna Ka pa tel lo a theih tawp min chhuahpuina zawng zawng te avang hian ka nu hi ka chhuang ve tak zet thin. Hun leh ni te lo her liam zel a, ka nu chuan a bialpa nena an chanchin te, a fel zia te in lamah chuan min share ve thin a. Nu, a chang chuan mipa ho hi a lemchan te hi an thiam ve lutuk a, ka pa pawh khatiang kha ni tawh a, chuvangin fimkhur viau ang che. Thinlung natna leh rilru natna te hi nu i tawng nawn leh ang tih hi kei chuan ka hlauh ber a nia. Bakah chutianga kum naupang lam te a lo nih ngat phei chuan inzir nan vel mai mai te hian a lo ti ang che tih te pawh a hlauhawm a. Chuvangin nu i fimkhur theih pa tawpin fimkhur ang che tiin ka thiam ang angin ka nu chu chutianga a bialpa chungchang min hrilh chuan fa zawk e tilo chuan ka zilh ve thin a. Kerawh chu ngaihzawng neih zai ka rel lo. A chhan chu ka ngaihzawng hmasa ka then tak khan ka thinlung min tih nat sak em a ni. Rinawm takin kan inngaizawng reng emaw ka tih laiin a rukin call boy a lo ni reng tih ka hre chhuak a. Ka rilru na lutuk avang khan mipa hi rin harsa ka ti tawh a, tuhmah ka ngaizawng leh tawh lo. Hun leh ni te lo her liam zel sela nakinah te chuan nia pasal neih te pawh kan la hun dawn a, ngaihzawng neih te pawh ka la a la ngai dawn. Mahse tunah rih chuan ka thinlung hliam te ka rilru na te A la dam thei si lo. Chuvang chuan min ngaizawnga min han beisei ve tute pawh tumah tawngkam thain ka chhang ngai lo, beisei awmin ka siam ngai lo a ni. Hun leh ni te an her liam zel a, ka nu in a bialpa chungchang min hrilh. A inngaizawng ve pangngai tih atangin kar khat lai a ral ve tawh a. Thawh leh ni a ni a ka nu chuan, Bawihi vawiin chu Ka bialpa ve te kha inhmuh ve pangngai ve deuh a, inhmuh ve kan tum deuh a. A pawn lama va inhmuh a, va len chhuah pui tih ang vel kha kei chu ka peih ve vak lo kan kum te upa tawh a. Chuvangin vawiin chu in ka lo nghak ve thung ang a, inah lo kal rawh. Ka lo ti mai ang a, nang in dawr i lo va nghak ve thung dawn a mi niang? Ka nu chuan a ti a. E nu, i inthlahrung a nih kha. Inah hmuhpui la nia, nangmah tanah pawh safety zawk a. Pawn lama va hmuhpui tur chuan ni e, nutling pangngai tawh in lo ni bawk si a. Mi hmuhah pawh a mawi chiah lo, dawr chu keima'n ka lo va nghak dawn nia, ka ti a. Tukthuan kan ei a, kan chawihna te ka tihfel zawh hnu chuan kan dawr nghak tur chuan keirawh ka chhuak a, ka nu innghak turin a awm ve thung. Ka nu hian a bialpa thar chungchang hi a bialpa chungchang hi min hrilh ve tho nangin. Mahse, min hmuh tir tumna a neih loh a sawi ngai lo avang hian kei pawhin hmuh ka duh thu leh hmuh ka chak thu engmah ka sawi ngai lo. Tin, ka chak em em hran lem lo bawk. A chhan chu ka hmel hriat te a lo nih palh hlauh phei chuan ka nu lah kum heti zat hi a lo ni ve tawh bawk si a. Ka tanah te pawh a zahthlak ang tih te ka hlo avang hian han hmuh chakna em em pawh ka nei lo. Chumi ni thaw leh niah chuan dawrah ka awm laiin ka phone charger ka keng lo tih ka hre chhuak thut a. Kan dawr thenawma dawr nei ve Upuia hnenah chuan kan dawr chu min lo en sak lawk turin ka ti a. Upuia thianpa an dawra lo leng kan in lama haw tur a awm a. A bike in a rualin ka kal ve theih tho avangin ka nu pawh phone hmasa lovin kan in lam pan chuan Upuia thianpa bike ah chuan chuang ve in kan pahnih chuan kan in phur ta. Rei vak lovah chuan traffic jam te a awm loh bawk avangin chhun reh lai a lo ni ve deuh bawk nen kan in chu ka thleng a. Kawngka chu chhung lamah ka nuin lo kalh mai turah ka ngai a, mahse kawngka kan pawt chu a lo inkalh lo. Kan inah hian tumah a rawn leng lut leh ka tih ang vel khan awm ngai lo avangin ka nu pawh a ngaih a tha nge, kalhna sang a hre lo nge, a hamhaih palh nge. Keimahna ka duh dan chuan chhung lamah chutianga bialpa nena an awm anih chuan kalh se tih chu ka duh thusam a ni a. Mahse, chutiangin engtin mah sex va hmang emaw a khawlo zawnga an awm dawn loh avangin ka nu chuan a kalh duh lo aniang ka ti ve mai a. Mahse inchhung kan lut chu ka nu leh a bialpa reng reng chu ka hmu lo. Ka nu nen hian room hran kan nei a, ka room lehlamah awmin lehlamah ka nute room a awm a. Ka pa a awm loh hnuah pawh ka nu nen chuan room hranah kan mu zel a. Engmaw chang zauh zauh hi chuan han mut dun chang te pawh kan nei ve thin. Ka room lamah chuan ngawi rengin lut tlang nghalin ka charger chu ka va la a. Kal leh mai ka tum laiin ka nute room atang chuan thawm mak tak thawm mak tak ka hre ta. Keimahna ka lo suang tawh dan leh ka lo ngaihtuah danah chuan ka nu hian Chu a bialpa chu sex a hmanpui duh em chu ka ring ngai lo va, marawh chu chumi nia ka thawm hriat chuan min ṭhawng kher mai. Ka nu leh a bialpa chuan ka nute room lamah chuan sex an hmang ngei tih chu hei rual a ni lo. Kei lah pek ka nghal a chhuak a, ka nu leh bialpa sex hmang chu bihthlak chakna ka nei tlat mai. A nih loh tal pawn an thawm ka ngaithla tur a ni tiin thawm dim thei ang ber chuan bedroom kawngkhar bul lam chu ka pan a. A nihna tur dik takah chuan ka charger ka lak chuan kei pawh chu dawr lam pana kal leh mai tur ka nih laiin ka chhungrila ka nute thawm ngaihthlak ka chakna leh ka nute bihthlak ka chakna chuan min tur et et a. Chutianga min turtu nasat em avang chuan hlau leh khur tha khur ru der der chung chuan ka nute room kawngkhar bul lam chu ka pan hnai zel a. Ka nute room kawngkhar chu dim te in dim thei ang berin ka kut vei lam chuan kan hawng de de a. Ka nute pahnih erawh chu nuam an ti bawk si nen an thawm ri avang te chuan bakah tumah kan inah chuan an luh an ring lo hrim hrim te pawh ni mahna. Ni e, kan inah hian chhun reh laiah phei chuan tumah an rawn lut ngai lo a ni. Chutah ka nute room kawngkhar kan hawng det det ah chuan ka nu leh a bialpa chu saruak ngal ngatin ka nute khumah chuan lo lo sex lo hmang dunin ka nu chu chung lamah chuan a lo tang a, a lo su vei hawr hawr a. Ka nu chu aw i kum upat tawh ang aiin i lo va i van lo la fit tha ve le aw ka ti rilru mai mai a, mahse mak ka ti a ni. Ka nu pawh ka ring tawk ve em em. Tiang hian sex a lo hmanpui duh ang tih ka ngaihtuah miah lo. Mahse lehlamah chuan nia han dem loh nat pawh ka nei ve tho mai. Kha leh chen ka pa nen an inthen ka pa in min chhuah bosan atang khan ka nu hian ngaihzawng tia han sawi tur hi Ka hriatah hian ka beng hriatah mite sawi tak ngial pawh tumah an awm ngai lo va. Ka tiang te lo nih avang khan ka nu pawh ah six month chakna te pawh a lo nei ve a ni mahna. Eng pawh ni se tunah chuan ani pawh zawng lai ve tho a ni a, a awm ve tho alawm ka ti rilru a. Mahse a six month puipa zawk chu ka hmu chu a hmel ka hriat hnu ka hmuh tawh hnu ni tlata ka hriat avangin hmuh chakna hmuh chak zualna in ka khat a. Mahse chutianga ka va bihthlak dek dekna atang chuan A six month pui pa chu a bialpa chu chiang taka hmu tur chuan bedroom kawngkhar chu nasa deuhva ka hawn a, a chhungah ka va luh a ngai dawn si a, ka nuin a hmel a hliah vek mai si. Mahse, a sam vel tlem te te ka hmuh theih, a chal vel tlem te te ka hmuh theih avang chuan ka hmel hriat ang tlatin ka hria a, engtinge ka tih tak ang? Kawngka chu dim tein ka khar leh a. An thawm lah chu tha ngang mai. Mahse chutianga ka nu leh a bialpa sex hmang thawm ka hriat a anmahni ka bih thlak avang chuan keimah lamah chuan sex hman ve chakna ang zawngin engtin mah a thawk lo. A mak ka ti a, ka nu in sex a lo hmanpui mai chu a mak ka tih mai piah lamah chu a bialpa chu hriat chiana hmuh chian ka chah lutukna zawk chuan ka rilru leh ka ngaihtuahna min luah tlut tlut a. Engtinge ka tih ang engtinge ka hmuh chian thei ang? Dawr la ngaihtuahawm ve tho bawk si a. Pawnah ka chhuak a, dim tein kawngka pui ka hawng a, kan dawr thenawm a kan dawr min lo ensak lawk tura ka tih. Upuia chu ka va phone a, Upui, thingpui in lawk ka duh a, kan inhnawh puar lawk ange ina han haw takah chuan pawisa save na ni bawk si nen, chuvangin kan dawr kha khawngaih takin min lo ensak deuh lawk teh. Ka hman veleh ka thingpui te ka in anga ka inhnawh puar zawh veleh rang thei ang berin ka rawn kal dawn nia ka ti a. Upuia chuan, E, hmanhmawh reng reng suh, hmanhmawh reng reng suh Thleipui. Hei tunah phei chuan chhun reh lai ania customer an awm lo. Hei kei pawh ka thianpa lo leng a, kan ti ti mai mai. I dawr lah chuti hian kan opposite kan hma zawn a ni si a, a lang vek mai bawk si a, a ngaihtuah awm loh lutuk. Inthlahrunna tur a awm lo, i duh tawkin inhnawh puar la, i duh leh han mu hahchawl nghe nghe rawh. Tiin Upuia chuan min lo hrethiam khawp mai. Chutia Upen min lo hriat thiam viau takah phei chuan ka nu bialpa chu hmuh ngei ngei chakna ka nei ta tlat mai. Mahse engtinge ka ti ang? Pawn atang chuan ka nu chu ka phone ta. Nu, ka rawn haw lawk dawn a, ka charger rawn lak ka tum a, enge i i thianpa chu a la awm em? Tiin ka nu chu phone hmasa ila ka ti ta. Ka nu chu pawn atang chuan kan phone a kan bia a, chutiang chuan a thianpa chungchang chu kan zawt hmasa. Ka nu chuan, Ngatinge a, i van rawn haw lak lawh ve? A nu ka charger ka theihnghilh ka tih chu. Bakah thil rawn ei pah ka duh. Aw, khang laiah dawrah te pawh inhnawh puar ve mai mai tur che ania. Ah, aw, a tha e rawn hawng rawh. Hei a awm chu awm a, marawh chu. A la naupang ve sia, a zah te ka hlau deuh a. Ah, chutiang a ngaihzawng nei ngam tawh te chu nu a zak lo vang. Ani leh keimah zawk hi rawn hmu turin rawn hmu dawn ta ila pawi ti viau em? Ka hmuh te hi lo ui viau ang e. Ka nu chuan, Nangmah lamah te chuan inthlahrung lo ve pawi ti lo ve. Hmuh la tha ka ti daih zawk alawm. Marawh chu amah zawk hi. A zak ang tih ka hlau va, chuvang zawk chu nia. Kei lah kum upa te ka lo ni ve tawh bawk si nen. Ka fanu nula in rawn hmu ta i rawn hmuh chuan amah hi nuam a ti lo ang tih te ka hlau va, a eng pawh ni sela i rawn haw tawh chuan rawn kal la, charger chu la la, ngawi rengin i kal leh nghal anga ni mai, ka nu chuan a ti a. Chutianga sex an hmang tih ka hria chu ka nu pawh chuan a hre dawn miah lo a, ring dawn bawk hek lo. Tin, sex an hman chu ka hriat pawh duh dawn bawk hek lo. Pawn lamah chuan ka thep ka thep a, minute sawm, minute 15 vel hnuah chuan inah chuan ka lut a, ka nu leh a thianpa te chuan dawhkanah thingpui an lo in dun a. Kawngka ah kan lut chiah chu a thianpa chu a hnung lam atangin ka hmu thei. Chutah ka nu chuan, Ani hi ka fanu nia Laltleipuii. Chutah ka nu bialpa chu a rawn hawi chiah mai chu ka phu zawk mai. Eng khawsawi set set loin chu ka nu bialpa chu pan hnaiin a biangah chuan ka theih pa tawp chuahin ka beng ta thuai mai. Nang Joseph-a, mi tenawm lutuk pa, kei pawh duh tawk lovin ka nu i lo ngaizawng a, ka thinlung leh ka rilru min tihnat sak pawh duh tawk lovin ka nu leh ka nu pawh hi a thinlung leh rilru te tihnat sak i tum leh tihna mi? Eng ang mihring ngei ni a, he inchhung atang hian chhuak nghal rawh mi tenawm pa, ka ten lutuk che. Ka nu chuan, Enge a, enge awmzia Bawihi? Tleipui enge awmzia a, engate khatiang ai tih tawn tawn mai? Nu, he pa hi ka hre lutuk. Ka bial pahlui ka thinlung leh ka rilru. Min tihnat sak em em tu kha nih hi nu, a chanchin zawng zawng pawh ka hrilh vek che kha. Ka thinrim lutuk vang nge, ka rilru nat lutuk vang nge ka hre lo. Ka mitah chuan mittui a rawn tling ta pam mai. Tah Joseph-a chuan, Ani hi Tleipui hi i fanu maw lo ni a? Ka nu chuan. Aw, ka fanu ngei a nih hi. Enge awmzia? A eng pawh chu lo ni sela Bawihi, in lo inngaizawng a nih pawhin in lo inthen tawh a, tihian kei nen kan lo inngaizawng ve ta a. Chulaiah chuan a eng ber chu nge i thin a rim tak em em na chhan bera chu ni le, ka van hre duh ve. Chutah, nu ka hrilh vek ang che. He mihring pa hi mi hur vak rawlai, mipa inzuar a nih hi. Nu. Amah pawhin ka tih reng kha, ka hlauhthawnpui che ka ti reng a, fimkhur rawh ka tih mawlh mawlh kha. Ka mittui a dir ta zung zung mai. Ka nu chuan min rawn kuah a, Joseph-a pawh chu a ding khawng reng mai. Ka nu chuan Bawihi, a van buaithlak tak e aw, ka tihsual der a ni, engpawh ni sei room ah va lut teh, tiin ka nu chuan ka room lamah chuan min loh tir a. Ka nu nen sex an hmang dun lai lah chiang takin ka hmu vek mai bawk si. Ni e, Joseph-a khan HIV positive a ni a Joseph-a kha. Mahse kei nen kha chuan sex kan hmang ngei a, condom kan hmang hlauh. Mahse a hnuah HIV positive a ni tih ka hre leh si a, kha avanga ka rilru na lutuk. Tin, call boy a ni tih ka hre bawk nen, khatiang vel avanga ka rilru na ka thinlung na lutuk khan then ta kha ka ni a. Ka bialpa hmasa ber a ni a, ka ngaihzawng hmasa ber a ni a, ka hmangaih lutuk. A duh pawh ka duh em em. Tin, Joseph-a hi a hmel a tha bawk a, a ngo veng a, fai veng a. Amah hi inkhai thli deuh zalh bawk nen. A duh phawt chuan ni e, a hna lamah pawh a hmu ngawt ang le, sex hmanpui tur pawh a hmu ngawt ang le. Ka nu nen khan condom an hmang ve kher ang em? Lo hmang ta lo se ka nu chuan HIV positive lo kai ve ta se la. Engtin nge ni ta ang le? Pa ka nei tawh bawk si lo. Aw ka hma khua van thim tak em? Ka room chhungah chuan rilru hah deuh chuan ka tei kual ka tei kual a. Ka nu chuan Joseph-a chu pawn lamah va thlah chhuak ta niin ka hria. Ka nu chuan a kinah chuan a rawn lut a, ka nu chuan, Bawihi, eng pawh ni se la, khatiang a rawn chet pawp pawp tur kha ni lo va, ni e, i ngaihzawng hlui a lo ni nih pawhin ngaw rengin nun ze mawi takin i awm tur a ni a, a chhan chu i nu nen, i nu bialpa a ni a, keini kan lo inngaizawng tawh a, amah kha hmaizahna chhe te tal te pawh i lantir ve turah kei chuan ka ngaih laiin tiang khan i ri pawp pawp mai si a, a nih leh kawl bawi mipa inzuar thin a nih te chu. I hre chiang tak tak a maw? Nu, ka hre chiang lutuk. Chu mai pawh ni loin nu. Ka rilruna ka thinlung a na ngawih ngawih. A nih leh nu khawngaih takin zep miah loin thil ka zawt ang cheng a. Heng zawng zawng hi min chhang vek rawh aw. Ka nu chuan e ka chhan theih tur che nih phawt chuan ka chhang vek ang che. Joseph-a nen khan nu sex in hmang tiraw? Ka nu chuan mak tih hmel deuh chuan mengphawk deuh hruin Enge bawihi chu kher kher chunga tinge min zawh a? Kha, i rawn luh lai kan lo awm dan te chu i hre vek a, nu khawngaih takin thu dik min hrilh rawh. Ka nu chuan, A nih leh lo hmang ta ila nge a pawi viau tihna em ni? Aw nu, keiman kan sawi vek lo lo ang e, i sawi hreh deuh a nih kha. Nichina ka rawn luh lai khan, kar khatah khan ka rawn lut chauh a ni lo, a hma daih khan ka rawn lut tawh a. I room chhungah, in room ah sex in hmang lai pawh kha ka hre vek. Nu, a pawi ka ti tak zet. Kha Joseph-a khan HIV positive a vei a ni. Chu thu ka sawi chiah mai chu ka nu chu hlauhthawn naiin a khat nghal a, ka khumah chuan a thu ta nawk mai. Bawihi, heng zawng zawng hi i hre chiang em ni? Callboy a nih thu te i hre chiang em ni? HIV positive a vei tih te kha i hre chiang em ni? Laltleipui, min chhang rawh tiin ka nu zawk chuan rawn ding chhuakin min sawi ta nawk nawk mai. Nu, khang zawng zawng ka hriat chian vang alawm le. Ka hmangaih ka duh em em laiin kei pawn ka then. Ka thinlung leh ka rilru na pawh tun thleng in a dam loh hi nang pawn i hriat vek hi. Chutah ka nu chuan, Bawihi, enga tinge keini nufa hi tiang em em a kan van duai le? Anih chuan engtin nge ni ta ang? I nu hi min ngaidam rawh. Sex kan hmang lai chu chiang takin min min hmuhin min hria tih i rawn hre vek tihna maw? Aw ka nu, ka zep lo mai ang. Khatianga ka rawn haw khan kawngka in lo kalh turah ka ngai a, mahse kawngka kan pawt khan i lo inkalh si lo, tikhan ka hawng ta mai a, tichuan inchhungah lut tlangin ka room lamah charger ka la a, chhuak leh ta mai tura ka chhuah laiin mahse inthawm kha ka hre ta a, nu mak deuh maiin min huat phah lo hram ang che, a chhan chu khang ka rilrua thu lo awm, inthawm hriat ka chakna te, rawn hmuh cheu ka chakna te kha nu. I tan a himna tur zawk hi a nih vang a niang ka ring. Pathian remruat te pawh ni zawk mahna. Tichuan bedroom kawngkhar in bedroom kawngkhar kha chhe te in dim te in kut khur der der chungin ka rawn hawng a. Tichuan nang chu chung lamah chu ni lo tangin amah kha ka rawn hmu chiang thei ta lo. Mahse mah kha kha Joseph-a ngei kha nia ka hriat tlat avang khan engtinge ka tih ang ka hmuh ngei angai ka ti a. Tichuan Upuia ka va phone a dawr min lo ensak zel rawh ka ti a. Tichuan pawn atang khan pawnah chhuak lehin ka rawn phone tha ta che a ni. Ka nu chuan a ni leh Bawihi, i inngaihzawn chhung zawng khan Joseph-a hian i nu ka ni tih a hria em? Aih, a hre lo ang. Ka nu chu rilru hah hmel deuhin ka khum chungah chuan a thu leh a, Nu eng pawh ni se la, dawrah tuman awm si lo. Upuia hnenah min lo ensak turin ka ti ringawt mai si a, ka kal phawt ange, inngaihtuah hah lutuk lo la nu. Pathiain a veng him zawkah che ngai rawh. Nang leh kei inkarah chauh a nih vangin pawn lamah ri chhuak dawn chuang lo a nu, hlauthawng lutukin awm duh suh. Mahse kha Joseph-a kha khawngaih takin thah nghal hmak la ka duh a ni. Ka nu chuan engpawh ni se Bawihi, ni e dawr lamah chuan lo va kal leh phawt mai teh, ka rilru va hah tak em? tiin ka nu chu indawm kun lap a. Ka nu chu ka khawngaih khawp mai, han tih vak ngaihna awm bawk si lo. Dawr lam kal tur chuan kei erawh chu ka chhuak zui ve leh ta. Tlai lo ni a, dawr te kharin in lamah ka hawng a, ka nu chungchang ringawt mai chu ka ngaihtuah a, ka nu chuan HIV positive lo vei peh ve ta se la, engtinge kei hi ka awm tak ang le? Aizawlah tute mah chhungte mumal kan nei bawk si lo, mi in luh a khawsa ve mai kan ni bawk si nen, ka rilru hah ngawih ngawih mai. In ka thleng a ka nu chuan, Bawihi, zanriah kha nangmahin ei mai rawh aw, ka ei chak lo. Tiin ka nu chu an room lamah chuan a lut ta daih a. Ka nu chu ka va zui lut ve nghal. Nu nga tinge ei chak loh? Lo kal rawh ei ang nu. Nu i rilru ti ha lutuk duh suh. Pathianin a veng him ang che. Ka nu chu a khumah chuan thu in. Bawihi engatinge keini nufa hi kan vanduai em em mai le? Bakah i lo tawn tawh hnu kher kher chu engatinge ka tawn lehna chhan hi ni ang? Bawihi, ka rilruah hetiang zawng hian a awm a, he Joseph-a hian i nu ka ni tih hi a hria ang a, khatianga nangmahin i then ta mai kha a rilru na lutukin phuba lak nana keimah lampang heti hian Min rawn ti buai ta a nih ka ring ta tlat mai. Ka nu chuan a ti a. Mahse nu, ka nu i ni tih hi a hre miah awm si lo a, hre dawn der si lo a. Bawihi a hriat miah lo nia lo hre ru reng pawh ni maithei. Ni e, chungte pawh chu ni ve thei tho bawk. Tiang khan kei chuan engmah. Amah kha chuan chutiang ka ni lo. Finfiahna pakhat mah mawh i nei lo, min then suh. A ti lawm lawm chung kha ka then lui kha ni si a. A thinlung leh a rilru chu a na ve lutuk ang. Kei pawh ka thinlung leh rilru chu na lawm. Khatiang thil a thuruk kan hriat takah khan. Mahse nu, hetiang zawnga nangmah lamah leh zel chet a lo la hi chu ka thin a rim khawp mai. Engtinge kan tih ang? Ka nu chu thaw halhin, Bawihi a van buai thlak tak em? Kei lah in ka lo hmangaih ve em em a. Ka hmangaih a ka rin tawk em avanga khatianga Ka taksa te pawh a hnenah inhlan ka ni a, a ni leh HIV positive a ni tih te, call boy niin mipa inzuar thin a ni tih te chu engtin nge i hriat finfiahna chiang kuang tak i nei em? Nu, miten an sawi ka hria ni. Vawiin mite sawi tih ringawt mai chu nangmahna finfiahna chiang kuang tak i nei a nih si loh chuan a va inthlak awm loh ve chu. A, engpawh ni se nu lo kal teh chaw ei phawt teh ang, chaw ei pahin kan sawi dun dawn nia, tiin ka nu chu ka kai chhuak lui a. Kan nufa in chaw chu kan ei ta. A tuk lam atang chuan ka nu zawk chu dawrah kal ve leh ta. Engtin tak ni zui zel ang maw tiin ka nu ringawt mai chu ka ngaihtuah a. Marawh chu khatiang taka thil chiang kuang ka hrilh tawh takah chuan ani pawhin a thlah zui ve mai ang chu maw tiin ka nu a ni a ka hre chiang em em a, ka ring tawk em em bawk. Chumi ni atang chuan ka nu chuan a bialpa Joseph-a chungchang ka bialpa hlui ni ve tho bawk engmah a sawi ngai ta lo va. Han zawh vel chu nuam ka tih loh avangin kei pawhin amahin a sawi loh chuan ka zawt ngai tawh lo. Sunday kan lo thleng leh a, Sunday niah chuan ka nu hnenah chuan, Nu, engtin nge Joseph-a nena in chungchang kha ni ta? I thlah ta hmak nge in la inbe zui zel nge? tiin ka nu chu tlawm leh zah pawh dawn lovin amah ka ngaihtuah avangin ka zawt leh ta phawng mai. Ka nu chuan, Bawihi, ka hnenah chuan i insawi thiam ve nasa a, nangmah nena in inthenna chungchangah pawh Nangmahna i then ni loin amah in a then che angin a sawi a, a thik vang mai mai che a nih kha. Chutiang engmah ka chungchangah mi pawh hi Aizawl khawpui, Aizawl mi zawng zawng pawh hi zawt chhuak vek mah la. Tuma'n khatiang khan ka chanchin sawi tur an hre lo vang. A hrim hrimah ka mizia zawng zawng in hre vek a, mi in a sen ve tak mai ka ni a. Chutianga kawl bawih ni a, mipa inzawr han ni tur te chuan zak thei lo ve deuh hlek te, zei ve deuh hlek te a ni a ngai a. Chutiang ka mizia awm bawk si lo, a ti tlat a. Ah, kan inbeh huam huam tawh lo nangin ah a thlah chu kan la inthlah hmak bik lo, ka nu chuan a ti a. Nu eng pawh ni sela, kei chuan engkim ka hrilh tawh che a, i pawm leh pawm la, i pawm lo leh pawm lo la, i thu thu a ni tawh e. Kei chuan i tana tha tur ka duh a, keimah lam atang chuan kei chuan thlah hmak la ka duh a ni. Ka nu chuan, Nia, eng pawh ni sela, ka lo inngaihtuah dawn nia kei pawh. Eng pawh ni se nang pawh i rilru lo ti hah lo phawt la. Min lo tawngtai pui thin dawn nia, ka nu chuan a ti a. Chung vel chho atang chuan ka nu nena a hmaa thian ang chauha kan inkawm thin, kan in close thin em em na te pawh a reh chho deuh ta telh telh mai. Joseph-a na ka nu bula a lo sawi ang deuh chuan ka nu chuan min ring ta maw ni aw tih ringawt mai chu ka rilru a awm a. Keimah hian ka thik tak vang, ka thik let tak vanga khati ang khan sawiah te hian ka nu hian min ngai a nih ka ring ta. Hun leh ni te her liam zel a. Nikhat chu bazar ah chawhmeh lei turin ka kal. Ka nu dawrah chuan, ka nu dawrah hian amah awm hi chuan ka kal ngai zen zen tawh lo va. Ka chawhmeh lei lei va tlangin ka nu dawrah chuan ka va kal a, mahse pawh mai loin ral khat atangin ka en thla ru phawt. Ka hlauhthawn ang nge nge in ka nu leh Joseph-a te chu an lo la inkawp reng a nih hmel. Chumi tlai ka nu lo hawng chu thinrim zetin ka chhuah chhal ve ta. Nu nga tinge a? Engkim ka hrilh chiang vek tawh che a. HIV positive a ni tih zawng zawng te ka hrilh tawh che a. HIV positive lo kai ve ta la, i fanu hi engtinge ka awm ang? Ka pa lah ti hian khawi lamah nge awm bo pawh hriat hriat lovin chhungte mumal Aizawl ah kan nei bawk si lo. Nu, ka hma khua hi min ngaihtuahna pakhat mah hi i nei ta lo a mi? A hma kha chuan min ngaihtuahin ka chang hma kha i ngai em em thin kha a ni a. Engatinge tunah Joseph-a nen hian intawn tak hnuah hian Hetiang hian nu i mizia hi awm tak tlat. Nu khawngaih takin ka thusawi zawk hi ngai pawimawh rawh. I fanu hi min ring zawk rawh nu. Chutah ka nu min chhanna chuan min va han bar a khaih in min va han ti thinrim in min va han ti rilru na tak em. Ka nu chuan, Ngawi hmak rawh Laltleipui, i lem chan vel hi duh tawk rawh. Joseph-a nena in inkarah khan ni e, ka hria alawm. Nangin i then ni loin amah khan a then che a, tunah hian ani nena tianga kan han inkawp ve leh ta ah hian nang hian kei hi i nu ngei hi min thik a nih hi. Nang chuan i then tawh a, i then tawh a ni mai. Kei chuan ka kawp a, ka kawp a ni mai. Chuvangin kan inkarah hian lo inrawlh tawh suh. Ka nu chuan a ti ta hrep mai. Chumi ni tlaia ka nu nen na zanriah kan ei chu biak pawh kan inbe lo, tawng pawh ka tawng peih lo. Ka nu chu ka thin a ti rim, ka rilru tina bawk si. Chuta tang chuan ka nu nen chuan kan inbe tlem ta khawp mai. Eng pawh ni rawh se, nangmah ngeiin i finfiah a, nangmah ngeiin a mizia dik tak a nihna zawng zawng te hi i hriat chian ve phawt a ngai a nih hi. Tianga i fanu ina theih tawp chhuah a ka hrilh che a, ka sawipui chung che pawh a la awi thei lo pawm thei lo na nana chuan han tawn hmiah hmiah phawt mai teh tiin ka nu hnenah chuan Joseph-a chungchang chu engmah ka sawi zui tawh tawh lo a, ka ngawihsan ta mai mai. Mahse nakinah a pawi hnuah hian ka nu hi a inchhir ang a rilru a na ang tih erawh chu ka hlau ru em em thung. Hun leh ni te her liam zela Upuia hnenah ka nu chanchin chu a zawhin ka zawt rut hrin ta zawk a. Upuia chuan Joseph-a a la kal thin zel thu te chu min hrilh ru ve zel a. Mahse in lamah pawh ka nu pawh hauh pawh ka duh tawh lo a, ka tum tawh lo. Ka nu leh Joseph-a te an han inngaihzawn ve tan atangin thla hnih dawn a ral ve ta reng mai. Nikhat chu ka nu chu thinrim deuhin dawr atangin a rawn hawng a, inchhung a rawn lut chiah chu, Bawihi lo kal teh, lo kal teh. Ka thin a rim lutuk, ka thin a rim lutuk. Joseph a han khawsak dan mai mai chu le, dawr atangin ka pawisa cheng sang ruk ru chhuakin zuk han tlan bo daih a mawle, ka nu chuan a ti ta. Tawng pawh tawng lawk loh chuan ka nu chu rum zetin ka melh a, ka thaw halh mai. Ka nu hnenah chuan ka nu ka lawmpui lap lap lutuk che han tih mai chu ka chak khawp mai. Mahse mahni nu te chutiang a, a deuh sawh zawnga han tawngkhum chu tha ka tih lo vangin ka nu, A nihna zawng zawng, a awm dan zawng zawng ka hrilh vek tawh chung che in i pawm duh lo a, a tawp a tawpah chuan nangman a nihna dik tak chu i sual chhuak ta nih kha. Tunah chuan tikhan rilru natna leh inchhirna bak engmah chan i nei tawh lo tiraw nang chuan ka hrilh lai che khan lo awih hle hle lui nang chuan e. Heng zawng zawng hi i chungah thleng lo tawp tur a ni a. A dik tak chuan HIV positive a nih tawh hnuah kha chuan khatianga call boy nia a inzawrh thinna ang zawng zawng te pawh kha tih te pawh ti tha ngam tawh lo te pawh a nia nga. Bum tur zawngin a vak vel a niang chu nang kher lo pawh nuthlawi dang te pawh hmeichhe dang te pawh lo bum teuh tawh mai thei asin, engmah hriat a ni hleinem nu. A hmel te tha a, a pian ten a zir bawk si a. Ka nu chuan sawi pawh sawi tawh suh ka thin a tirim lutuk vuak thluk a ui chhu bar ania ka chak ni a ti ta hrep mai. Nu hetiang chiah hi ni lo mi upa in se bo hnua se kawngkhar an lo tih thin chu. Ka nu chuan se kawng chauh pawh ni lo bawng kawng pawh ui kawng pawh vawk kawng pawh a vaiin khar vek ni rawh se. A ti ta mawp ka nu ka nu thinrim chu a nasa leh lutuk ta ta mai si chu tingaihna pawh ka hre tawh lo keimah chu ka nuih za a ka nu chu room lamah chuan a lut a kawngkhar room kawngkhar chu khar zui ta hmak mai umm tunah chuan nangmah ngeiin tikhan i tawng ta bawk a i intawng baw ta bawk a i harh ve tawh ang chu maw ka ti rilru a nakin deuhah chuan chaw ei ka siam a ka nu chu chaw ei turin ka ko a. Ngawi rengin ka nu pawh chaw ei turin a rawn chhuak ve leh mai a, chaw kan ei a, ka nu erawh chu a hlim lo hle tih chu a awm danah chuan hai rual a ni lo, han hlimna chi pawh a ni lo, cheng sang ruk ngawt mai pawisa lah a lo ruk sak bawk si a, tin amah lah in a tlan bo san leh daih mai bawk si nen, lo hmangaih ve hman hluam hluam tawhin lo thlahlel ve hman hluam hluam tawh bawk si, khatiang khawpa chanchin chhia ka hrilh vek tawh chung pawhin. Then ngam lo then phal tawh bawk si lo. Ka nu hnenah computer zir ka dil a, mahse ka nu chuan pawisa ka nei lo a ti tlat. A, pawisa i nei lo chuan nu a pawi lo. Dawr nghah tur te ka zawng anga dawr nghah tur te ka hmuh hunah kan inhlawh khawl anga chung atang chuan computer chu ka zir ve leh mai dawn nia ka ti a. A dik tak chuan ni e, ka kum ang ai chuan keimah pawh hi a chang hi chuan puitling ka inti ve thin a. Tin ka nu hi a theih chen chenah hian keimah hian back up hram hram a. Kawng engkimah hian support a puih theih dan mawlh hi ka zawng thin a, a tibuaitu leh a rilru hahna siamtu a tan hi ka hlauh ber a ni thin. A chhan chu ka pa in khatianga chhuahsan atang khan ka nu hi a hma ang kha a chang hi chuan a pha zan lo deuh a hriatna te hi ka nei thin a, ka pa in khatianga tlanbo chuan khan a rilru na em em a, mahni intihhlum hial chakna te kha neiin depression te anxiety te a nei a, khang atang khan tunah chuan tihian rawn dam chho leh in Kum te hun te a lo liam na lo vei a, tunah hian a pangngai chho tan leh dawn vel a ni a. Chutih lai takin Joseph-a nen. kher mai an han intawng leh bawk si nen. Zan khat chu zan mut pahin Facebook vela story group a story ka chhiar a, ka story chhiar chu Ka nu story ni awm tak tiin ka chhiar tui khawp mai. Chutia ngaihnawm ti taka FB story group a mi story ka lo chhiar lai chuan ka phone a lo ri a, kan en chu number ka save lo a lo ni a, kan hello chu min rawn be tu chuan Laltleipui ve mai mai che chuan le khatiang khan rilru nain min siam a, engmah ka chungchang finfiahna mumal pawh nei lo khan min han then vel a tiraw. Mahse maw, Joseph-a hi mina mai ka ni lo tih chu tunah chuan ka hriat tir tawh che hi. I nu lakah phuba kan lak ve sak mai kha maw? I nu rilruna leh thinlungna kha lo hnem ve thung ang che, in nufa khan in lo inhnem ve thung dawn nia. Nangna thinlung natna leh rilru natna min pek manah i nu kha kan pe ve sak a nih kha. I nu kha ka hria ang tih reng reng kha i ring phak lo ang tiraw? Mahse maw, ka sawi tawh ang khan Joseph-a hi mi a ka ni lo ka tih tawh kha. In nufain in chan tawk chiah in hmu nih kha. Good bye tiin phone a off ta. Ka mu lai chu ka tho chhuak hlawl mai. Ka thin a va han rim tak em. Joseph-a chu ka hmuh fak phakah chuan awm sel a. A sam zawng zawng chu a mal te te a, pawh thawn sak vek a. A lu chhipah chuan ching al tui bur leih sak ka chak khawp mai. Ka hmuh phakah leh ka khawih phakah i awm lo chu i va han van nei tak em. Engtik nia maw chuan aw, i sual man hmu tur hian police ten tu hnen atang maw in report an dawng a an la man khawp ang che. Chumi hunah chuan lawmpuina thu i hnenah ka sawi theih ngeina turin i chanchin hi Facebook atang talin ka hriat ve ngei ka beisei tiin ka khumah chuan ka phun hmuar hmuar a, ka nu hnenah erawh chuan engmah hrilh a zana zanah chuan hrilh ka tum lo. A tuk khua lo var a tih tur thil dang neuh neuh te, pawipang neuh neuh te a lo awm avangin Joseph-a'n a khatianga min rawn hrilh pawh ka lo mang nghilh a. A tuk tlaiah ka nu dawr atanga rawn haw chuan, Bawihi, a pawi ka ti khawp mai a. Joseph-a nen kan chungchang kha nia sawi hi ka duh lo thin a, tunah chuan sawi ka duh tawh e. A dik tak chuan maw? Ni e, HIV positive tih vel te kha i insawi a, khatianga khami ni sex kan hman hmasak ber ni khan Condom kan hmang chuang bawk si lo a, a HIV positive te lo vei tak tak a nih chuan a nih tur ang kan ni zo vek tawh tiin ka thlah zui duh ta lo a ni ber mai na. Mahse, i thu ka awih loh rah chu tikhan ka seng ta a ti hian ka seng ta a. A pawi khawp mai. Chuan tunah chuan Bawihi i nu hi Joseph-a chungchang Joseph-a chanchin min lo hrilh ang chiah khan a lo dik chiah nih hmel e. Vawiin chu a ruk tein ka va intest a, HIV positive. Ka vei ve ta hlauh mai. Bawihi ka fanu Laltleipui, i nu hi min ngaidam hram hram ang che. Khatih hun lai khan i thusawi kha lo awi lo thlah hmak ila. Ni e, sex te ka lo hmang nawn tawh lo ilang chuan vawi khatna ringawtah te kha chuan a kai te pawh ka lo la kai lo te pawh ni mai thei asin. Nge i nu hi van duai tur reng a khuan nawn a ruat. Vawi khat chauh kan hmanna atang khan ka lo kai tawh reng nge ni ang. A sawi pawh ka sawi peih tawh lo ve, ka rilru hah. Tiin ka nu chu ngawi rengin an room lamah chuan a lut ta. Chair ah thuin kan chaw ei dawhkanah chuan ka ban pahnihin ka kiu ka dawm a, ka mittui chu dan zawh rual loin a luang zung zung mai. Ka nu ka ring tawk ve em em che a, khatianga sex i lo hmanpui duh hial kha kei chuan ka ring lo asin mawle, khatianga vawi khat chance in neihna ah khan sex lo hmanpui lo la. Sex in man hma tal te khan kei khan amah kha lo hria in lo hmuh ni ila tha tur a ni a, a van pawi tak em, tih theih a van tlem tawh tak em ka nu. Ka khawngaih lutuk che tiin ka nu chu a bulah room lamah pawh chuan va kal chuang lovin ka chhut hmun atang chuan ka nu chu ka tawng ka tawng chhuah mawlh mawlh a, ka mittui erawh chu dan rual lovin dan zawh rual lovin a luang zung zung a, ka rilru a na a, ka thinlung a rum a ni. Ka beidawn tawhna a ta. Beiseina kawl engin min hruai chhuak ve tan dawn chauh a. Chutiang chiahin ka nu pawh hun kha leh chen, kum kha leh chen, rilruna leh thinlungna in a rum vawng vawng a, beidawnga thut rengna a ta, a tho chhuak ve tan dawn chiah a. Mahse chutiang dinhmunah chuan ka nu chu a ding leh ta bawk si. Ka nu dinhmun chuan min delh na a, ka thinlung min hliam nawn leh a, ka hliam dam sawh tawh sa te pawh. Tihliam tharin a awm leh ta. Chaw ei chakna pawh ka nei lo a, kei pawh chu ngawi rengin ka room lamah chuan ka lut a, ka khumah chuan va bawkin ka tap ta tlawk tlawk mai. Ka rilruah ka pa te a lo lang chhuak, ka pa pawh ka ka tawng chhuah ka chham chhuak ta hial mai. Ka hua a, ka pa chu ka ngei ngawih ngawih a ni. Tiang khan ka pa khan min hur bo san lo se la, ka nu nen tha te tein innei chho zel ni seng chuan. Kan nufa chungah hian heng harsatna leh buaina zawng zawng te hi a thleng lek lo tur. Tunah chuan eizawn a ngai bawk si. Nakin lawkah ka nu, HIV positive a lo nih chuan a natna te lo lang chhuak anga taksa hrisel lohna te lo tlak buak anga inluah man tur thawh chhuah ngai bawk si nen kan ei leh intur nen chutih rualin kei lah hma lam pan ve zelna tura inzir computer te a zir a emaw Chutiang lampang kawng zawh chu ka la tum ve zel bawk si nen. Aw hma lam hun a van eng lo tak em. Ka rilru hah ngawih ngawih mai. Chawi a hun tawh a, dar nga pel daih tawh. Ka nu pawh a tho chhuak lo, kei pawh ka tho chhuak chuang lo. Keimahni room ve ve ah chuan rilru hahin kan room in kan kun tlawk tlawk ni berin ka hria. Kei, ka nu, ka pa, Joseph-a, keimahni pali ho zingah chuan chung kan rilru hahna leh Thinlungna rum vawng vawng min siamtu chu dinhmuna min dintir kan dinna chhanah chuan kan pali zingah chuan a tu ber chu nge thiam lo lian ta ber ni ang le, mawhphurtu lian ber ni ta ang le. Pathian hnenah tawngtai ka chak a, mahse ka tawngtai thei lo. Ka rilruna ka thinlung a na lutuk a. Tawngtai turin thu ka chhan chhuak thei loin ka tawng thei lo te pawh ni mai thei a ni, ka hre tawh bik lo ve. Chutia mang ang taka ka awm lai chuan tawngtai tumin theih tawp chhuahin kan tang a, kan au vak a. Chutia theih tawp chhuah a ka tang a ka au vak takah chuan ka muhil tui em em lai chu ka harh ta hlawl mai. Ka khum atang chuan ka tho chhuak hlawt a, ka khum bul ka lu ka lu bul ka lu kham bula ka phone chu la in dar zat kan en a zing lam dar thum a lo ni a. Ka nu HIV positive a lo kai tih kha ka mumang lek a lo nih hmel. Ka hmai vel ka taksa ka nghawng vel chu kan indap a. Thlanchhia in min lo bual nuai mai. Ka mumang lamah khan ka lo tang nasa viau a nih hmel. Chutia ka nu HIV positive a lo kai. Ka mumang a ni hlauh mai chu ka va han lawm tak em. Eng pawh ni sela naktuk zingah heng ka mumang zawng zawng hi ka nu hnenah ka hrilh ang a. Eng pawh ni sela Joseph-a thlah hram turin ka nu chu ka titihpui leh ang a. Tin HIV positive te pawh a lo ni ve reng te pawh a ni mai thei bawk a. Eng pawh ni sela thisen test vat turin ka nu chu hrilh ila tha ang tiin. Phur vak lo chung chuan ka mu chhunzawm ve leh ta. A tawp ta. Samang in then chu an nang e, tuar thiam zawng a har ka tan lungrun. Thinlai ruk a hnim ngei di then nem thiam awm ang maw di ngai. Thei chang ve se bawihte lam ang lo let leh la ka suih lungruk lawma kima. Ka hmangaihna dik leh rinawm i tawn a, a chuai ta maw aw a pawi nge. A riang lungmawl rai rah vang nge, sak hmelin i lung ka dum zo lo. Suih lungdum tu dang i tawng nge min hrilh la lungdam ve na. Thei chang ve se bawihte lam ang lo let leh la ka suih lungruk lawma kima. Ka hmangaihna dik leh rinawm i tawn a, a chuai ta maw aw a pawi nge. Suihlung dum tu dang i tawng nge min hrilh la lung dang ve la. Thei chang ve se bawihte. lamang lo let leh la ka suih lungruk lawma kima. Ka hmangaihna dik leh rinawm i tawn a, a chuai ta maw? Aw a pawi.